Khopui nula episode 1 Ziak 2 Ogi 19 January Val senior leng rei kumto pani a Paul som pani result chu kan hak thup mai a then result a hretak to si lau thong em sia omte a then fail tura in da ngal rungot te kan in kat nuk mai result chu tar chu ani a an tlan khom ngal truka a thenin yes kapas anti line a then ero an pass velo wangin anin dom kun na sa kaming chu endia ani a Paul som pani result nga ka hian katel ve thawani mi an tam em awang chuan ka result po chu kale en lok theilo thian pa fel deuh a buang mai hi kanaya rem puya ani thian pathum kan ni a mai ka ala tel bok rem puya chuan minron kwa chung pa chuan mola kapas aizola college ka kalve theidon ati a ka result kala shelo ani ti asia chuan ain thiam lo le deu mai ka chu aron thleng hlol meya khonge yom baude kan ti chuan a fel ring lutuk chu apa kianga in phat marna tur alo zir chin vel mai chu ani Paul som pani result meu angak to a kan la at luang zel chu ani siamo rempuya chuan thoveng zat hian lungai ma ta che endia pon result ala shelo local ro u ka en puyang chu in pass ve emang ati a apa sani ti asia ta wang chuan a in ti theivel to hle ani reife kan nga nu chuan mi po an tlem ta deu akara chuan va in zep ve in thin phu dep chuan kan result chu kan zonga pass ho ziana a chuan mai kanen chuan kan hming chu alo intar ve keu mai kan lom lu tuk chu kan in kwa khoma om ve midang te don lek lo chuan kan zuang ta tor mai ani rempuya bok chuan alo war fal le bika azuang sang nala anung lam enmi alo chuan asot phei vela nau take ri kan ria a kan va hoi phei chuan kan principal thingpui in lai alo su a kan principal chuan nau chu alo thau ke chuai mai ani principal chuan atu khuma ben lo pa chuan lalrem pui film khur ve ta che ithlua ka hian enge ombik ni iat em ni ati a rempui la avia vetilo chuan tongkam athiam nul le ngala sar kati pal kan pas don love mo kan ti nu a kan pas ve rama kan him lu to kani kan him na hi misia thiam pui kher lowang ati zomzat ti chuan ho in chung ta shillan kan ngak lel le to a chu ai ma kan nga hlel chu kan thian ho hian kan nu le pa te po kan dil vek to ani chu aizola college kalani a kan du thu samte kan soya khopuya kan omani chuan nula mel thatak tak mu te kan cha kani kanin thenma chi in rempuya chuan zanin chu pas kan pathumin lomang uo veng thlang lama pas lomna nau khat te chu kan ti ve zo yang chu ati a kan in then ta hloma in ka thleng chu ka chung te ka pas thu ka hrila an lom ve hle a ka pa chuan fa pa Paul som pani pas ka nei ve ta kan lo soi to angin khopui lama chuan zirna chunjom turin ikal don dia minti a mela chuan alim ve hle ani ti kanu te angin soi hluai lo ma se a hriat the ani a omani pa tan chuan alom omvia wangle alom nan ti in ka pa chuan artui lai mital saka tlailam te ani to awangin cho te kan eya chuina a chuan ka pa chuan khopuya le khazirin yom don ani a khopui chu thingtlang nun ang ani velovania khosak dan le kalphung po nasatakin adang lamani chu wang chuan I han kalpo in film khurdewin han omla mi tena awathing ve anti tur ang khan han om ho su ang che ma se thingtlang mi ini na rengla changkang lu tuka om chu tum su ang che ti in thu tha min hril mal mala kapa bok chuan naktuk lama I in lu aturte kan boi pui than hal don nia aizola ka thian pa kha han bia anga kalau boi pui tir don nia ati a minti phur le a kei chuan mai kale rempuya te po aizola kalve tho antuma pa anni ho nen chuan in lu hovila ti chuan in sen te po analo de wanga in lu man engkim kan in tum sem theyanga kati a kapa chuan a that pian don chu ni e naktuk lama apa te ho kawa zai don nia ati a kapa ina thu thatam tak min hril zo nu a kanu chuan mama aizola yom don si a
hei tlangwal te in lo ni ve to a nakena nupui te po in la du ve vat dona chumi huna chuan nupui i thlang phim khur don nia khopui mi khopui om no sarkar na thok don se an thiam na ina phak le chuang si lo thingtlang lam hna le tle ma hna ha thak thok don se om no le laklo to si ang ai chuan keima ni ang thingtlang mi atul chuan thingtlang hna po thok mai thei ang hi nupuya tan chuan an thazo kania ti in min hrila adik kat khop mai kapa zanin chu rempuya tenen kan thian pathumin pas lo mang u kan ti a kan leng don ania kati a kapa chuan ni e valom ro u atimaya kanu chuan ron ho har suang che u min ti rama han o thave le mei che hi chuan mi ngai to hi an pena bi kani cho kan ei kam nu rei vak lova chuan rempuya chu thoveng zet hian alo luta i man to em atilung lung mai kapa te chuan i pas ve amo avalom om ve an lo ti a lompuina chi beite an lo bu ka rempuya po lo ma wangin anui var mai chuta anui var chunga thu in mi nga pa chuan ati ti le zu a an in soi thei kwal vel nen ai zola a om huna khopui nula ngai zon ngei atum thu te ai zola alak dan tur te asoina samaya ani hi chu athave shim ngai tua vak le don vak hi anei lem lo mut fu lo te hi anei vak ngai lova poisa po nei se alim ema poisa nei mi alo po ni se alim em tho hei tak hi ani rempuya ko manom na chan chu a om to na chuan lim na hi a thleng thina ni ber ka in siam zo nu chuan local ro kalang ka chung te kha i do se wangin an lua ka nge ka ti a nui vur chungin ka thu soi dik zia hetu chu nang ma ini miloron ti se zuya ti chuan kan chuak tur chuan kan uite chu alarap tre tuar zuya he mi ngai sampa tak hi chu kongka kan chua chuan mai ka po aron lang ta hlol mai in varei ve man mo ta che u ka chak to nia aron ti ngal hei po rempuya nen ek saman an panhi hi chuan thluak an nei ma se an thluak hi an mang tangkai ve hlol lawani kan poisa nei ang te chu in tho khomin nularim huainan ti in zutlem leive kan tuma pol som panhi pastor zan ani boka kan moni ve phian mai phur tak chung chuan kan khom hei thai zu zuar te in lam chu kan pan thla a numoi te ani a in kan va thlen chuan alo re thuap maya kongka chu kan kika numoi te ti chuan rempuya chuan aude de a chuta vin tak mai chuan numoi te chuan kan nei lo ka tian ni lom ni rang zu he aba chuan miron dil tum reng su aron ti a mi hayan chiang mai rempuya chuan numoi te usanga te kan ni lo ke ni chu kan ba don lo tim deuh chung chuan ati a kongka chu aron hong ve maya min mu chu nang ni mo enge in ron ti don ati a rempuya chuan nui vur chungin zanin chu pol som pani kan pastor ve a alom nan in ve kan tuma numoi te kolinayem ati a ma se kan lo le ti hi tuma hril su o ati ngal zat bok numoi te chuan lakole tlem chu engza nge in du ve a ati a rempuyan fun thum ati chuan numoi te chuan atlem emei paslom nan chuan fun nga lar u in lak lo chuan ka soyang in lo le ti hi ti in mila vo zek zui tam kan tina chu kan la lui thawa kan chua don chuan rempuya chuan numoi te kan ring chi ania ati a kan chuak ta a numoi te kot lai kan kalpel don ti chuan rempuya chuan no kan nei lo ngak lok ro u numoi te no so kan va ho lok ange ati a atlan let ngal aron thlen chuan no lui mel set hi aron kengwa wa a le lamin khom ma hi aron fun chuak bok achang hi chuan kan ngai to mi lo hi angai to thleng phak tlat thin mol viau thin ma se han in meina tur kan hrele talo rempuya thluak bok chu a thalo lam ti don hi chuan a thluak hi chu a tha thin te e he pa hi chu bunglian hnuaya kalang u a hmunarem ati a chu hmun pan chuan kan kalta a hmun kan thlen chuan rempuyan fun thum inila chuan siam te kan ri manga hodo na abak kan in le anga ati a ti chuan fun khat chu kan han ina tongpo akal le sot khop mai rempuya hapui po a hu le to ani nge yang khopui om tur chungchang le
nulamong khal ti bak soitur a hrele to me ulo fun ni kan in chuan duai kan rui ka hlo wangin nularim tur kan ni si a ho u adang hi chu in to lovin kalphot zo kang u kati a kan han thote chu dingil ka har sat deu rempuya chuan ho ule kan khonula mel tha siamte chu ivarim chiang ule ati a huai mel to khop mai kan kalpa chuan zailama lang tatlat moi fashan lo chuan di tong lo wal ngei mei chu ron la in keini la chuan kan lo zom ve fata kan hlimna atling ve hle ani khopuya chuan sum tam tak sengin khovel an chena ma se keini thingtlang ve a chuan zufun ni thumvel nei chuan na satakin khovel a chen ve thei thawani ma se le siamte te in khan thleng chu rempuya chu alut masa zak le tatlat kan kal pheidon vela alu huai mel te reng nen mai ka chu ama the ta dei maya mai ka la chuan kongka akika an lo hon chuan ngoi ringin avalut thura thutna ola chuan in ti thei fe hian avathulut vunga keini la kan lut man si lo kan lut zak le to box si lut ta lo chuan asira chuan kan lo nga ka mai ka lut po chu tu ma chuan an lo belem chuang lo ani la chuan biak atum lem chuang lo chutia ngoi renga athut ngar ngan hu chuan a thau luaya ngoi rengin aron chuak le ringot kongka aron chua chuan aron hoi hu a minron hu chuan minron pan wata ngatinge in lo lu velo aron ti a rempuya chuan mola mi te po ngak ve ta che mai ka bok chuan local ro u lu thaliang u keiman ma ka hruayang ati a ke chuan angai lo aza thlak lut to lawang u ho u kan zu in bang hi in zo kila bung noya khan kati a chu rempuya chuan adu zok dai mai ka chuan ngoi ro u lo vakal ro u ka pate gitar ka va hol lo ka nge bung noya ka lo panang che u ati a phur tak chuan akal ngal keini po zai pa zel chuan bung noi chu kan pana kan thena tanga rei vak lova mai ka chu aron thlenga rempuyan pertuma agitar an langot chu hrui khat chi alo om rempuya chuan tinge igitar ron lak hi hrui khat chi a om alom ati a mai ka chuan a hrui kha alo thato lova no pang hawin an lo khal thin nen pakhat chi kha alo oma atlang ben ri ka po a tha nge katia karon kengani kha haulutuk rui to chuan gitar hrui khat nen chau pon kan zai tui thawang ati a ke chuan nia gitar ri tel lo pon kan zai tui em mai ani tiru rempui thiro inang u kati a atira kan in sei phur na ber nularim a theilo wang chuan du ai ma in kan zu da that chu kan in pha a zandar som pakhat vela chuan kan ho a chungte an lo mure thap to boka thla amuang deu thom dim deuh chuan kongka chu hongin kalut thama ka khum lampana mut katum chu kanu chuan boya ilo vo ho har ve ati a nia ka thian te huin nuam an tilu tuka ka tiringota a hrethiam ve mei bok atu ka chuan ka pa chuan ka thian te chung te ho chu abekwala anni po chuan tha an lo ti phian maya ka pa chuan aizola a thian pa chu be in lu aturte azon tira taxi driver ani boka a murang khop mai ti chuan kan thian pathum chuan aizol veng pakhata chuan in kan lu veteran maya kan lu athartir chuan admission vel ti angaya wangin ka pa chuan min kalpuya chung ho kan buai pui zo chuan ka pa chu a ho thale a ho thache chu lekha zira khodanga om ngai lo tha kan ni a mer riat om mu mal lo na a chuan kan lunga leng hle ani rempuya phei chuan ka ho le dei dona mon le ati a mai kala pekin mipa ini kha mipa in kan ti to a atop thlengin le fi amang lo chuan bro ati a kan han nui ho le dara atu ka tang chuang college chu kan tran ve a ma se a boruak chu ati ra kan lo suang tu ang chu ani hau lo mai khopui nun chang kang lu tukte kan college ha nula le tlangwal te lo chang kang lu tukte chuan min ti zam tlat rempuya aizola college kalchak trong du tak thoveng takpo atim du mayani min mel pa hian avarau pui vele aron ti chen ringotani rempuya hi trong du tak le thoveng tak angam to na chuan zak theilo tak angin lang thin ma se angam pat lo na hi chuan min thlasung mi takani rempuya bok chuan heng ho hian mi musit tlatin ka hria mi nb tlat
min nui tlat te hiang ka hria aron ti a oi om lo lo ingai tu na vel mai ani kha ka ti a class kan han la te chu anung lama do kan chep taka chuan kan pathumin kan in no khom thapa zirte tu aron luta chibai kan lo buka kan thut fel le nu chuan ole hei voina tangin class kan tran don ani a then khat chu lo in hresa te in hremi lo te kan ni a amal te in kan dinganga kan hming le kan khua te kan soi theu don nia in hmel hriat nan ati a kan sar chuan bul chu han tranin a hming le an kau dan te chu asoya chu kan va hu phur tak rempuya la kabiru don ati a do kan hnuaya lu atum tamei chumi kan indang do kan ti chevel chu kan sar chuan milo hmu a ole ti dang kan thla kang anung lama tang khuan an lo soi tanang ati ta dei maya a hu phur ber rempuya chuan bulatan ta a ding khur de ngar chung le o khur de ngar chungin kaming chu ati tamaya a ming po asoi thei theilo kan classmate te ho chu an lo nui tut to a ato pa ban nuain a ming le kan khoming chu asoi chuak thei rama ka hun lo thlen chuan rempuya ang em chu kanilo ka ming le min kau dan le kan khua chu ka soya ka soi zo ka thu le tur che chu ka ma zo na thu mei chia ka tu soi lai mi mel reng tu chu ka zu mu a khopui nula ziak tu ogi 19 January val senior leng rei kamha a nula min lo mel reng tu chu ka mu a kaming le min kau dan le kan khua ka soi ai pu in mi mel na chuan mi ti zam zo kani a om renga khatiang mit meng moi le nal mel thatna zong ane moti mei tur khopamoi wanangel te singami wanangel te khian an kan te manga anti sualin leya hian mihring angin alo piang ve nge heti ema mihring mel tha hi alo om the ni mo rempuyan min lo soina chuan min ti har zoka mola thuto ta che ati a kan hoi kwal chu kan classmate te hau an lo nui vur hloma kan sar chuan kan ming min kau dan le kan khua kan soi to chuan thut ngal zel turani ati a an nui dura ka the chuak zok khanula mel tha wang khan thut na chang po ka lo shelawani ka hriat me chuan ka jak thar le a nuai lambi dei chuan ka thu a rempuya chuan imol thei mei min ti sakalom aron ti su a vele chhong chuanin class kan lak lai te chuan karil ruwa alu thei me lo a thatna khan mi hi pani bera kan ma a chi a thu boxi a hnung lama tangpon a hmalam thatna chu a eng phe thein ka hria tuna tak hi chuan kan zirlai bu ni se voina kan zir hi ka thiam thei hle angle ani po chuan min iai lutuk lo nge anui ka ti zalak lo ni miron mel vele zeu thina anui rutut zel ma se miron mel chuan ka en reingam lo kamit kalason vat zela en reng chak ma ila a thatna kha khamurei ngam tlat lawani period khata zo chuan kan chuak sapa keini thian hawero kan le in thlahun mawangin kan thian dang te chua rol po in kan chuak lo an chua rem fe to nu a kan chuak ve chawani rem puya le mai ka chuan an zun a chua thu an soya ke ro chuan lo wazung ula khu ta khuan ka kal lokang ka ti a chan chu voina zak taka ka omna chan kha khanu ngei me kha mu ka cha kani college compound vela chuan ka zong kwal ngial thina ka mu thei si lova a ho amun le katirum rum man atop nan ti in library lam chu ka han kal le a chuta chuan ka mi zon ngei chu ka muta ma se ka po ngam chuang der lo mel tha ti in du viau ma ila ka hel pha ka hian ka da hlol lawani ma se mi hring chuan du thu sam kan nei thia suang to na khovel te ka suang to na then dik tir tu atan chuan ka it khop mai ma se chu zong tu na ri chuan ka tan chuan vanar ang ani si a le khabu kan da na kara tang chuan ka thlir renga
a hoi son deuh thut ka hmuh chuan miron hmuh ka hlau lutuk chu ngai tu hleilovin in herin ka tlan phei thut maya kalu ari chora ka harle chuan minlo boipui deuh lai laya khatia ka in her kha le khabuta na bom thir thingrem kan library en kol tunu in le khabu da that tumin achip chuan chu ama ne na tu top chuan kalo su ani oma in her thut kan awang le kathil he ta chan em wang chuan kalu in alo ngam lo chu ani ni ko shelovin kalo oma min lo boy pui do lai laya ka hat nu chuan ka chala pem dam doi lo noya lo hru liao tu ka en chu khanu kha lo ni a muinal tak le sen wam hiam mei chu an tirin ngatinge khate itlan thut ni in suna lo lova iwan ne ni hi ale peka chuan film khur to ong che ati a ka o te chu aloi velin ka hria ole kalom lu tu ke o oloi de rut chuan ka ti a ka thu theya ngai tu om ka ni lo wangin midang ho chuan an ti tur dang tho chu an ti le sapa chu nula ero alakal son mei lo miron be in engtin nge an kau che kha ati a kei chuan endi ti in min kova engtin nge an kau ve che tia zo let na chang po ka hrelo ma se chu mei che polite le mel channel om tak mai chuan kaming chu gen si ani a ati a kaming ria to a chuan alamoi bermei ome ti chuan gen si chuan class a yom chun zom thengem min ti a theimeng chu a kati chuan tho han tumte chukila class kan lak a hun le don to e ati a min kai thovin kan chuka kan classroom bul kan thlendon chuan mai ka le rempuya admel takle mizong ni om taka an lo hoi hu chu ka va hmu a miron hmu chu mel chepa khonge ikal kan zong na salutuk che alom ngatinge ilu chu ti in min zot le ngal katluk dante ka hril chuan an pahnih chuan imol thei mei che thing thei lutuk film khur to ang che an ti a kan pathuma kan om ho chu gen si lo om ti kan thei ngil gen si bok chuan in ho zo to chuan kan lu do nem ni pu te u ti in afiam thu ani ti hria tak chuan anui vara avahan du om tak em ti chuan kan lu ta class te kan la a class kan lak zo chuan gen si chu ron hoi thla in rila tramem local ro u country na thil eyang u aron ti a kan pathum chuan kan thau ngal vata kan inzui chua pa chuan rempuya bok chuan ahnunga tanga miron hril su in kan du thu sam a thleng tan don in ka hria aron ti a mai kan in mer hria tirna kan nei tuma ati dan alo zir saka rempuya chu atum na samai country kan thleng chu do kana hian menu sia na hi alo oma mai ka pekin inza na tur thadeu anda ni hi ati a ain zap talu lumaya wai taralo kala enge indu ang aron ti a mai ka chuan kei chu thingpui le paratha ati a an lo nei lo na sa so chiar an lam le a chu po chu an la nei chuang lo wai tar chuan thian pa inza nan ithil ken kha mang lo la kha en la khatami inzia khau kha chu kan nei veke ati a mai ka le rempu chuan an han en wanga bong saros chu atui mela apuar thei de wang an ti a an han cha ngota kei chuan chau ka ei thunga gen si ei thung chu ramen an ti ni mein ka hria chu a eya rempu le mai ka bong saros cha po aron thleng ta bol tereu te a chuan bong saros ku zung pui ti avel pakhat alo thlenga an lung oilo na samai kalau nui tut maya bong saros manga in ei puar an tum te reng nen annuwa ka ei ang chau bok chu an ei vele ta thawa chau an order po chuan mai ka chuan ring deuh leng longin chau satui lei o ati a ala nui deuh suka country na om ho chu an thum le hak mai kanin ei por zo chuan gen si chuan kan ei man zong chu a peta vek maya angai lo kan ti po chuan a pe fel diam to si a
lom thu kan hril taringot mai ani college kan ban chuan college kota hian kar dum mawi dewa zensi lut lai chu rempuyan a hmu a ente zensi so an ho sakhopang kan kom phak le kan hel phak ani velo ani sa chu atinwa nu a ka hel phak ani lo ti chu ka hria ma se karil ru hi ka control thei si lova ka velo thei lovani keini chuan bus kan lo changa bus chu ron thlengin an lo tot ang reng akara chuan kan in no ve topa conductorin alai lama lut phei zelang o among lamte a hnung lama tol phei zel bok ula ati a kan pathum chuan alai din na chu kan changta dei maya maika ading masabera adoa rempuya adoa ke kading vele a maika chu inti thei fashan hian aron hoi phei le thina amalama chuan nulapa ngai ve tak hi alo omwang ani bas to ta chuan alo neka rempuya chuan angei hle maya ani reng la taka lakber tum hi awan duai bera alatang reng si ani hi ti chuan theile theilovin bas atang chuan kan chuaka vo in kan che dante soin kan in lampan chuan stepa chuan kan chuk thlazela thuife kan kalpo chuan kan in kan thleng theilo atopa kan chuak lola kan in lo omna lai reng alo nilo mai kala pekin kan in abo alo ti man mo a rempuyan mola ring deuh te khan isoyange chawang u kongpuya tangin kan en thale don nia ati a kongpui kan chuak chawa kan han kal kwal vela kan in pan na lo zok kan sir stepa kan local chu ani kan in bo chu kan hule theisha mani erong te in bol chupin katha aza hlol lo zensi zun zam chuan mi phuar vela ka kalma a kanu ina athumin hril te kha ka he chuak wara ma se theini se zensi nei thei ngatila chu kanu thumin cha chu ka hnol nge yang atu khwalo war chuan dan ngai te a thovin college kal tur chuan kan in siam sapa kongpuya chuan chhovin bas chu kan chang le a atot le kher mai engtin tinema chuan college chu kan thleng phei ve thei hra ma college gate kan thlendona chuan zensi chuan nga anei ani ti hriat tak hian alo hoi le zeu thin kan va thlenga min lo hmu chu in va lo thleng har ve kalo ngak reng to chu alom ati a ani mo engtin nge min lo nga ve du mai ka chuan ati vata mola le zensi chuan o kom tur ka nei lova mani in kalut zakalom ati a rempuela pekin kom tur in nei lova mo avamak ve chutiang ani chuan in kom rengang u ati a annui haule dara zensi bok chuan vo in chu class chhulam kan kal don lova bazar vela kan tai chuak mai don em ni ati a chu rempuya phur zong takani yes kalang u thingtlang atanga ron om kan ni a aizol po kan hremu mal lo min han len puite MC ate po mu achak omalom ati a mai ka chuan tunge MC a i thian pa mo ati chuan rempuya chuan mola MC a i shelowami in lian deuh an bazar na thin hi step kal theipo a omanti ati a zensi chuan noi vur chungin ngoi tu MC a anil heinem MC anti alom alampumin millennium center ti na mayania ati a rempuya thin hi a athil hria dan hi amak te e rempuya bok chuan a haulutuk du le MC a RC poni se voin chukal nge yang u ati a aphur theani han chu avel hi chu class lam chu kan pan chawa atan tirni ang em kha chuan keini po kan kim ki to love kan in lave de uzok emoni achan chu kan college a nula mel thaber mai zensi i kan bula akal ve tlata wangin athazar nuaya hian kan lo chapo ve dewa moni class te kan lak zo chuan MC lampan kan tuma
gate kan chhuah dawn chuan zensi chu a biru zuk zensi biru a hmuh chuan rempuia la alo biru ve man mu a zensi chuan zoite hian min lo hruai tur kar alo thleng nang ni chu lo vakal ula gate atanga hlavak lova son min lo ngak ro u karon po watang cheu ati a zensi ngai to deuh tak chung chuan kan kal phaya alo kalpo a min lo hmu mai theina tur hmuna chuan kan lo thuwang mai lo thleng vat se ka ti nen karin ain aron thleng har dei maya karil ru a hlau thong deuh ron hruai tu pa tur khan a hmu anga a hruai ho deem ni ang ti ten ka ngai tu a chutia ril ru ka kommel mel lai chuan zensi lo kal phaya lo nui var chu ka hmu a zensi chuan ozang khai tak hian min lo ngak reem karon bum thei sha mani aron ti a kei chuan rei lo ve tiru kalang u ti in kan kalta a zensi chuan taxi chula in bazar puya chuan min chuk puya taxi fare zong chu pek kan tumpo in ama chuan a pevek bok bazar puya tanga kal chovin millennium center a chuan min hruaya akot kan thlenga akota ding vung chung chuan rempuya chuan khoilai nge mc chu ati a zensi chuan kha hemi in lian pui hi millennium center chu ani hi ati a maikala alo nui ring na sa mol alo ti ve le songa mc a chuan kan luta kan hoi hu maya a hmuna fain a thiang hlim si a changkang bok si thingtlang atanga kaltan chuan vanram hi ani ringot a chuat te chu kalvel nuam kan ti hle a rempuya chak ber step kal thei omna chu kan thlenga zensi chuan a chuan dante min hrila rempuya nan ti chin chu a che sual tatlat mai mi chuan ding chungin an thlenga rempuya ero zangthal chungin a thleng chho thung step kal theya zangthal chunga chuang chuak masaber ani hial mai theyani millennium center kota chuan thil kan eya hlim taka kan inkom lai chuan zensi chuan kalsan ro u ati a ama chu akal sang nala papakhat nen hian anin bia a zensi chu hruain motor chuan a ho pui ta dei mai ani zensi chu ka ngai tu ang reng hle a achan chu an hriat lovin a leng kha ani si a an hawangem o ti ta chu ka ngai tu ani ti chuan keini po chu kan ho a mai ka le rempuya chuan nula mel tha an mu thei hle a in lian le sang tak takan mu ta chuan an mit ati tei hle ani keive thungero zensi ril ru da reng chung chuan ka ho a nula dang le thil dangin ka ngai tu na ala peng thei me ulawani ka thian te panhila chu voina kan hun man dan khan ati hlim le a kan ho te chuan ti ti pui bera an neya an hlim pui hle ani kan in lo hi mi in hnuai lian lote mei hi ani a kan in lo nei tu te hi an fela fanu mel pa ngai ve tak mai ding pui an nei bok tlaya chuan ding pui chu ron lutin cho in la elo tiro u hei kanu in cho me zuk su ro ati a aron ti a kei chuan lo lavatin kan lom lutu ke o kati a ding pui bok chuan zanin enge in ti don in boy lo chuan lo leng chho ula tv te lo en ula ati a ni e kan lo leng don nia ti tur kan nei hlei nem kati chuan a chuak chho ve le ta a rempuya chuan local ru choyang u min hmu wang ani kha lenga min som aron ti a kawahan oilo tak chote chu ein kan ei kham chuan in chung lama chuan kan leng chowa an lo fel khop mai rempuya kom chak em ding pui te nen po kan nui ho na sa zandar som vela chuan kan chuk thla a rempuya chuan avak ham lo tak ma se zan khatna a rei tak len chu ati ve bok si a aphuna ahnunga chuan kalau nui rutut tuta ti chuan mu in atu ka chuan college kal tur bok chuan kan in siama college kal chu kan phur tlang boka kan thleng phei ma le hle ani
ma se tuk in jing chu zen si I ge ta lo om to lo alo la kal lo ani ang kati a class a om to amon le ti in class lama chuan kan kala alo om si lo nimina wang khan class kal an phal lo pani hi katiril ru a ma se kan do kan po do ka hong chu le khate in thlep thadeu mai hi ka hmu a kan keu honga chuta chuan college chunga ka om lo chhoro ti hi alo inzia ka man mo devin katlan chowa college chunga chuan zen si chuan nuivar var chung hian min lo nga ka khopui nula ziak tu ogi 19 January wal senior leng rei zen si chuan nuivar varin min lo nga ka a mel ka hmu chuan ha takatlan chho kani na chu ka hre chang le to lo abula ko om chuan kadam song mai ani zen si chuan local ro lo dak vero mu anuam lutuk ati a ke chu vadak phei ve in zen si bok chuan khung mihring tam takte atu mai po khuan hausak an chak vek om si a ati a angai na ka helo kher mai enge om zia kati chuan thil dang soi dei endi ka ngai na lutuk che ibulo om hi nuam kati ka hmu tir ni atang che khan arukin ka ngai na to che ati a chu tu chuan mi thong khop mai mak kati a zen si te ang khopui nula mel tha hausa em mai ni si ina ke ni thingtlang pa ve tak min lo ngai na ve chu min fiam ani ta chu karing hiala a fiam thu ka chu du tok te ang om itinom lo mei do na lom kati a fiam thu tura char kalanga yani nilo endi isathiam lovani ka fiam thu lo ka che dan le ibula ko om dana hian isathiam mei lovami he thil hi ka soyang ti rin na ka nei lo ma se endi ka du chi ani ati a chuta azet zong a mel ka ena a fiam thu lovani ti a hriat si a ka thinlung chu aloma ma se hlo ton na in alakhat tho si ani renga zen si te hi chu ka hel pha ka le ka bial nu ni mei tura chuan ka da ngam lovani a thian tal ka ni theipo hi kalom tok viau to kha ani a chutia meichia zokena bulatan chu mipa ka ni na angin inti huai ka ngai ti ka hria zen si keipo in ka du na che hi arei to alom ma se thingtlang mi kan ni a chung ko sak har sa ve tak kan ni boka kan din mun a in thlau ema kan hel pha ka che ka da lo che ani kati a zen si chuan endi mangai na hian phu lawa nei lova ramri akam heklo thingtlang mi ini na sareng chungin ani tuna hian ka du chani ati a ti chuan miron ko in kalo pom vonga zen si bok chuan endi ka du che aron tile a keipo in ka du chati in kalo chang le ta kho en lai ani ti po ngai to lovin college chunga chuan kan in pom vong mai ani katana ni ro pui ber chu awani chiang em wana lo tur ang hia lakada kha tuna chuan ka khoi pha ka le ka lo pha ka om ta si a khovela mi van neighbor chu kan ni hial mai ome ti chuan college lama chuan sukthla in zen si chuan ka bana chuan mi ngai mel takhian mi kai thla a chu hlei chuan mi tilo mani ke thingtlang pa ve mai hi mi za pui lovin inti thei mel zok taka classroom mi lu pui chu mela chuan tur em nei lovin ka hoi pir ve va me ani chutia kan lu chu rempui le mai kan min lo mu a ron tlan phei vatin kan pani chuan min kau chuaka kong khar bula chuan min din tira nangni pani hi inin ngai zong tro u ati a ka chang mai lo zen si chuan nui vur chungin o ati a thutna lam kan pan le nu chuan rempuya chuan mai kanena kan ta ve tur tuna chuan zon ve chi kan mabak ta ke chu boipui ka ngai lowanga ka zeya ke ma in ka in boipui theyang mai ka hi zong zon pui fe anga yang ati deuh khera mai ka ngei tok la atling step kal theya jang thal zong a thleng pa ati zewa kan nui ho le dara an pan hi bula om hi chu anuam ani
atua ma hi afing zok a hriat theilo anin ti fing ve si a zok ni la an du lo dun na sabok si buai thak takani ti chuan chhun chol te chuan in kom hovin kan hlim le a college country na kan chol po chu angai ang bokin rempuya le mai ka po chu an la che thing tluang zel college ban chuan mai ka chuan zan in chu ibial nu nei kan lom do nem ni ati a niamule rempuya chuan alo ti vata taxi chu la thave topin a om na po hrelo chuan driver chu a om na kan zota driver chuan alo hrena samai min hruaya min lak pui thlap boka amuna kan in chuan rui noi kan hlo awangin kan in lambok chu kan pana aizola avoi khatnan zu chu kan in veta ma se kan khua in nen ain anglo khop mai beng chen ngam ani si lo anom dan tur po in anduam lo kan du ai kan la tamboka kan chat thachiang hlom hle a atu ka har chu sana ke ena dar som pakhat alo ri dei to midang ho chu ka kai tho vata lunabur chuan kan thawa college kan tlai chu poi kan titlang hle ani rempuela chuan ming manglo chuan mai ka wang vek ati a ala pu ram mai ka la in kan ni bik lo ika a idu lo chung ka chung bik lo ati a in hial an tran le ta an ni pan hi tak hi chu college kan tlai to thawa wangin man mo lo tak chuan ei rong te chu kan bola kan kongka chu alo in kik data kan va hong chu zensi alo ni a kan in omna borvel hi kan len chu tum khan rempuyan alo hril to a chulai vela chuan min lo zong ris hi ani ka mu chuan ehe nangmo itlas nange enge lo ti don ka ti hu a zensi chuan enge kalo len iphal lo wamo nuisen sen chuan ati a karin lo lutuka alo leng chu makkati a tongkam kamang sual ti ka hria chutia lai dawa kom lai chuan rempuya chuan phale lo lu ro in ang chia ngai la ti in anui vura zensi chu lo lutin ngatinge tlasin kallo inom lova ka ngai athalova karon zong chu ni hi ati a chuan lam siam tur ka hrelo midang po chuan chuan lam han siam mai tur an hrebik chuang lo zensi chuan ehe zu in animo ati a kan zu fun na in bang alo mu chu ani ke chuan ba nuai chuan o tlem chu ni zana kan ina kati a mela chuan zensi chu alom lo le ti hriat thei nuam lo ka ti khop maya mulo se ka du nen rempuya te ho film khur lo lu tu khi alom le ka tirngota ma se kan rin lo lu tu ka alo leng kha inda that na hun po a om lovani zensi chuan a thalovania ti to su kha class hote a in thul pha le ngala ati a nia ti to lawang ti chawin ka changa chol elo kan ni a zensi po chhun thil elo ani boka rong te chu bol vatin kan e hawa class kan kal lo chu anuam phian mai tlai dat ni vela chuan zensi chuan ka ho a hun college ka kal le angai min lo lam turin college mi mu lo chuan ati chi lowang ati a kong pui thleng chu han thla chawin kong pui atang chuan taxi la in college lampan chuan a phei le ta a kangai ngal le in ka hria zan lama chuan in chungte ina bok chuan leng le in kan hlim le dar hle a rempuya pon adu tu sam angein dingpui bula chuan a thu wang mai rempuya thutna in azir boka kan lam alo hoi chuan a in la hoi sang vel hle a ma se dingpui chuan miron mel le zukin anui le tut thina rempuya chu atong du bar boka college kan om dan zong te chu a soi su a zensi ne na kan in ngai zon thu a soi chuan dingpui chu anui toy tak mai dingpui hian arukin mi hi angai zonga atilang ngam chi lavani soilo ma se amit meng le chezia a hian ka hre thiam ve vekani ma se ke chuan zensi bak chu midang du ka nei lo ti chuan hotha in rempuya lompo akim hle a
atuk zinga chuan rempui le mai ka chuan mikal khala thil thei ngil ka ne wangin ka let le zoka dingpui chuan an in kot chu lo phiat fain miron mu chuan mi awa endi aron ti a enge ni kati chuan kan in hnuaya chuan mi kai thla in min kwa chota endi ka du che ti pa chuan miron fo atum tamai ke chuan du lovin hei ngoi te dingpui bial nu ka nei kati a dingpui chuan ka du che ti hi i hrengreng to anilom ni ati a ke chuan hria e ma se jen si hi ka du ani kati chuan dingpui chu atap tamaya thlem ngai na ka hrelo ka en top rigot me ani an in lama chopa chuan in hlim reng lowang ati a ka man mu em awang chuan tlan ti ti in kongpui chu ka chuak chowa rempui ata chuan muang min ti in min lo la hau zui college pana kan kallai te chuan karil ru chu anuam hlol lawani ma se college kota zensi mel limsar mai ka mu chuan min ti dam le song mei hian ka hria min thalhelani ti hriat tak hian min lo thlira college lampan bok chuan kan in zui chowa kan pali bok chuan kan nui ho le dar thin ti chuan hunte chu liam zelin zensi ne na kan in zui na po thakhat lai alo ni ve tareng mai dingpui kan in chung nu nen po chuan kan in bekhat le a leng chawang u anti po chuan lam siamin ka leng ngai me lawani rempui le mai ka thungero chu zantin an ol lo ni ber zan khat chu kan kong khar chu an lo kik data rempui ana vo hon chuan dingpui le a thian te pahni hi an lo luta kapa te kianga soi mi su ka thian te ina riak tur angin ka in soyania beng chen chi mi lo ati a zu hi an lo pailut boka rempui le mai ka chu an phur khop mai om mun te chu siam remin an tlingal deuh soka atir chuan ka in du mai lo rempuan min ran ti lui tak trala chuan ka in vele tange nge a lu akai china chuan in control a har le ta tal le maya kan rui le tange nge a atopa phei chuan kan har thei tame ulo chutia zinga ka har chu thomno ka in bel reng lova min kwa chung le thomno in bel me lovin dingpui thianu pakhat jok chu kabula alo mu boka angai na ka shelo le a ka in per thau zoka kasira chuan dingpui le rempui chu an lo mudun bok chutia ka tho zok ta ka chuan dingpui chu lo harin milo mela minui suka khopui nula ziak tu ogi 19 January val senior leng rei chutia angai na shelo taka kadin reng lai chuan kan kong ka chu ari reka kawa hoi phei chu zensi chu aloding reng mai zensi in mi mu chu amak ti lutuk chu ameng bel ko ka arhe thiamani ti hriat takin abianga chuan mituya luang ngal aril ruana ani ti hriat tak chuan eng ma ti theilo chuan rei fe chu dingin mitui ta zoi chuan mi en reng rugot mai ani kei chuan ka thomhno te chu ka ha soka zensi i mu ang hi anilovania ka hril fiang che ka ti a chu vele zensi chu in herin atlan chuak ngal vata ka chuak ngala zensi chu ka au po chuan shelo ang maina kal zela kongpui chua chawa chuan taxi la in achuang ta dei maya sate ma ila ka phasi lo engtin nge mi ngayang a mangai em hi nuladang nen min mudun si a hei hi engtin nge a thlen thei zensi chu chan ka phal lo ani tel lo chuan kanun hi eng ma ani si lo ka mangaya ka hlim na ani a ka kianga dam chu nga omreng tura ka ti chu zan ka til thu leka atham ral meang mo stepa chuan ka thun hoka mi pa ka ni ati theilo mi pa bianga chuan mit tui luangin ka trap ta zoi maya ka om dan hria in rempui le mai ka chu an local vata ka thiante mi hnem na po chu eng ma ka shelawani ber kana ani zensi chan tura ka inda chuan ka thiante pahni chuan mi hruai thla a in kan thlen chuan dingpui ta thian ho chu an lo om to lo
Rempui le mai ka po chuan angai nan hrelo hle a he tiang thil hi a thlen an ring bik lovani Rempui chuan ti te thian pa in siamang college kalang u Zensi po college a mua thil sei pui dan a omang ati a kachak na zong som khom chuan college kal tur chuan ka in siama college chu kan pana college kan thlen chuan Zensi po chu alo om ngai mai college chunga chuan kalau nga ka Rempui le mai ka chuan ron ruai chovin min chuksan le ngal ke chuan Zensi I muang kha ani lo kam mangai chi a nang ma bak mangai ka nei lo asin kati a Zensi chuan mi mangaya midang imut pui thung siamo ente endi kam mangai che kam mangai lutuk che tuna po hian kana tak zetani ma se chu kami mangai chuan midang laka min uire san si ani hi kam mangai na che hi chuan chel che adu ma se ka chapona tlem lana hian a theingang lovani endi kam mangai chi a kam mangai reng bokang che ma se heta hian kan inkar chu to pro se mit tuit la chung chuan ati a chel ka tumpo in ka thei to lo ril runa tak chung chuan ka ho a Zensi ne na hlim taka kan omlai te du tu sam te soya hun kan man lai te ril ruwa athi thei mot lo cho ka ei thei lova college po ka kal thei hek lo dam reng si hian ka taksa hi athiani ber Zensi ka mu le tak thutin mi mudu lo ma se ka mangai chu ral khata tangtal po in ka thlir thei long mo ti in college te chu kan kal ve le thina Zensi chu are wang to mai si kar ta maliama Zensi ka ngai nei ro abang thei lo cho ka ei thei lova ka mu thei bok lo nen ka hrisel lo tran le a ka chung te chu lo kalin khuwa chuan mi la thlatang nge a ka thian te po chuan min tor pui ve hle ani ti an mela chuan a hriata hemi tumpo hian khotlengin mizuya college kal laklo ani awangin an chhole ngalani ka taksa chuan zialama pan theilo a hniam tuala pona po ka chuak pe me ulo ka thian te po chuan hun ol an ne piangin miron tlo ve thina ka thian te Rempui le mai ka ron kal ne na chuan thian te u ke chuan he kho vela hian ka dam rei pui to don lo che u ka taksa dam ma se karil ru hi athi ani hei chau hi ka nge nang che u kalau tin lova mihring kalau tling lovani po in Zensi I mi zon chu sak ula ka manga izia thu hi mi hril sakang cheu o I manga ina tur zo lovin fam khuwa aloita pial rala in tonga in mangai takom dun turin alo nga krengang che ti in min hril sak don nia kati a Rempui le mai ka po in sum zo lovin an trap hom mai ani chutia ai zo lan chua chole nu rei vak lowa chuan Rempui aboral ti thu chuan miron denga awamak mol ve he kho vela ka mangai ber ka chana tuna ka thian thaber ka chan le boka enge kho vela hian kaladam ve reng chan tur hi omle theilovin Rempui ruang bula chuan min hruaya Rempui am hlim thei thoveng ve tak thin kha tong tur om to lo apang tilum te chu vur khal ang me a chuan an chang zota Rempui mang tha o karon zui ve fatang che pial rala chuan thian thatak kan la ni chun som ze lang kati a mai ka chuan hei hi Rempuian itan aji ani hi ati a le ka in thlep hi mi pe a in ka thlen chuan mai kan Rempui le kan hu chia mi pek chu hongin ka chiara ka thian tu tak endi he ko vela chuan ka thian thaber me ni nang ai thian tha hi ka nei lo kong eng kima mi hmangaya mi thla thlam lo bok ma semo endi I thian pa hian itana thian ni hi katling hlol lovani ke chuan inun zong ka ti chia saksi che a mei che fing ver vek bum na ka tan wangani endi min ngai damang che ding pui khan angai zong che ti hi ka hrelovani ilaka phubalak atumang ti po karing heklo khamizan po khan an local tur kha min hril lok veka tin Zensi po kha keima somani kha zinga local tura hril tu kha keima kani a
achan chumo dingpui khan kam hu ve chinchak ati awangin hetiang hi atleng don ti hre ila chu kasom kher lowang endi inun ti chatu chu tudang nilovin keima ichian pa rempui ngei hi kani min ngai dam sra mangsi o atir khan he thil hi ka hrelo vasin ka hriat chwa meu chuan khualo tlai to si keima awanga ikal tur hi ka hmungam thlot lovani pial rala chuan inga idam na ngakin kalo om rengang endi min ngai da mangche tuna chuan ka ma hian hrui hrual a oma hei hi ka top na tur ani e itana thian ni tinglo tak rempuya chu thil ka chiar zo chuan engtin nge ko om ka hrelo ka harle chuan damdoi ina kalo oma kong ka honga run lut ka mu chu aru ka kalo be sereng thin ma se karin ngam chi asilo zen si chu alo luta miron kwa thlopin ka oma chuan bein theile theilovin kalo kwa let ve a trap hom chuan endi ka ti pal min ngai damang che o keima wangin heti hian ilo tuar si a ka ti palani min ngai dam ro ati a kei chuan ngai dam ngai eng ma ti inei lo ka hmangai na che hian abei sereng che asin trap chung chuan atira kaloring lo che kha ka thiam lovani rempuyan min hrila hun rem chang ka nei ve le kalo kalani hi ati a kabianga chuan dan rol lo mit tu luanga rempuyan kan inkar miti hlat saka ama bokin mi sui zom le si a o ka thian ka wangai che em tu na ka hun man mek hi tharau ko vela tang khan mi mu ang tiro milom pui ve ngei ka ring ka thian ka ngai dama che ti in ka trap zoi maya ti chuan hun te chu aliam ve zela zin si chu holovin mi en kol deu chota keipo ka thachaka damdoi san ngai lovin zen si chu ka damdoi ani zen si nu le pa te po an fel khop mai zen si po kei ang thovin ruma in khung chotin alo tuar ve hle a chumi an hriat awang po chuan anu le pa ten an lo hruai ani a keipo chu kadam chak sot hle a tuna chuan taksapa ngai nein mi pa ngai kani vele ta chu tiang te kani awang chuan le zen si ne na kan in thlak hlel em awang chuan in nei tur chuan kan in berama ti chuan dam chunga thina chau lo chuan min then lo turin kan in tiam ta ani kan nu pa chuan rempui thana chuan kalin rempui ente hei tuna chuan nu pa kan ni to asin min mu theng tiro ril ru sheom takin lo om to lo la ka thian kalau kal ve huna chuan hlim takin tharau kho vel kot chua chuan min lo muak ang che o ka ti a atop ta